ole với nhà anh hay cần muang hiền cần mua background mỗi tắc này hay mizo tham thì cần mua hay là hiền voxa pork ribs cần xem đó này cần muang hiền hay cần voxa xem tur chu nia i anak ti cần ti khan nia tùy đó này mà chú hay mizo style takin mizo style of cooking tiền cần xem đó nia at là chụp tết tiền hay lung thu à hiền cần belly cần chuang cái phật đằng à mấy à lên à chuan tia là sản bay gần phong độ lâu nè, cái tia gần phong độ lâu thì chuan nín, cái vọc sa hiện ở thảo mà, cái mi vọc sa thảo hi tiên này erang à, chuan chút tất trăng à tia chút gần phong trăng cài đó nè, chuan nín hay tomato tia gần này à, tiếng khai nín gần man rùa tu sang sang thế po ôm bốc à, chúng mi tu chuan nín hay tu na, ama sabberin à, sai ta khai nín hay gần disappoint ta hay là lâu đó à, chuan thì nãy khi nào cần xem chậu đàn tụ cái này dễ là chuan hay cần căng phốt tăng à chú mình rồi thì aluminium foil hiện cần tua mang à hiện cần tua mang à chuan thì cần rộ min đó nè avok sa hi đang đại đó nè mà khi nào cái này chậu dễ đó nè chuan tu na hiền nên cần ngày khác ta ang khai nên cần pork ribs su cần lâu căng đó na asa thau hi cần mang trăng cài đó nè hay mi thau hi cần erang à hay mi cần erang na thảo khai rộn chuộc ngã chuan tu na hiền hay kan muang hiền in purun var te hi kan han chan sin do anga chuan purun var ve hi kan chan sin anga hi kan thak do ni na kina fine chop pangai lo wa te kan chan to panga hian purun var kan nei nga hi khan chuan so thing kan nei bok do ni so thing veli sil fai ve kan dia khan kan muzé lang à cho carrot te poi kan la chan do ni hei carrot te poi sil pai sa ve kan ya kan yen kan stuff do ni na kina kan chuan hei hi enge kan ti chuan in radish kan ti kha ni ya hei kan tel bok nga kan tel tam do lo ni tlen te kan tel do na hian ni kan tại gần thạc đó này, khi nào sấy ta khá nên vọc sai cho cần là min lệ đó na, thì to lên nga, cho nên anh na thảo rồi chuộc ra na, số ra na, cho nên cutting về thì cần lâu thì chặt chặt nga, cho nên tomato thì phải cần một đó nè, thì tomato hi gravy tu rồi đó in, khi nào ai bui tu nên cần một đó na, cho nên alai hiện cần phê lăng tiền, alai hiện cần phê lăng cho nên tiền liền đâu lấy cần tiền à tiền tiền cần thao đó nè lúc đâu hắn lâu anh là chuan nên hay herbs này à rosemary này hay atirim tui tu turin na cái nào cần thao lại đó na chuan tu na chuan nên em bị cần purun var lại số thiên hi cần thao phốt đó nè tiền alo in eranga athau in er trăng quan tiền athau chu in er chuộc ta cần một phần tiền cần mình lâu chân can anh là cô quan ông ta chuan marcharo kan tel do ni marcharo ko wan mong kwanin ko atte la khania avok sa tanga ni er so kha ko kan du nia ti kha ka tia chuan tu ti nek line hei ti te pok an pa ya kan vok sai kan la al lo ni tu na hian ta chuan atte la kha sor so kan tu ma tu mi du chuan hei tu na hen kan tin ne ka du kan duang nge in tel po ron sor ko to ba tu kan chuan ama hi ti kan al do ni khan alanga ini pangan her nga kan ini pangan her le nga hei kan da hin le vek do na kina he thawi abun kan titel lawa kan thawi ken loin er zel sela hei kina carrot te po hi kan la thak zel nga hei i apurun var te so thing te marcha sen te kan nei to boka kan carrot te hawi kan thak le nga thin tel ho kina atopa tomato kan thak nga hei radish kan ti khan ya chuanin tomato hi chu heng ho hi kan lema azor do le kan thak nga chuan hei poi e jen ti kan tela chuan thing mar chai poi kan tel do ni ama hian atira han seasoning kan tilawa hei thing mar cha ni ya chen khan black pepper kan tia ten khan ama hian kan roast tin do ni kan asad do chuan tian te pom han tur ania mara chu
sa te hi khoi than chuan in kan black pepper pork ribs kan siam me kan ya hi color kan nei don tara te kan urdo cheranga e kan mei te pos aron khachana takina tomato on thak le nga te kan en chhoze langa ya rim flavor pe don hi an chuan tuna chuan rosemary kan tel lenga hei rosemary kan nei a hei herb chi khatan ya ni han atirim tu ye me mei don ni han kan boksa po hei in er chato view me a ari sar me arong po humoi to hu kan mu du tu nia color kan peton ni hei ami color kan dua chuan khu a thawa tangin er vek khania rosemary te bo kan tel to khu rosemary a tirim tui tu turin chuan hi kan la chuak don ni kan la chuak nga aluminium foil a kan tua manga chuan dum kan siam le don ni dum a khanin kan khu le nga chuan kan ro hin don ni hei chuan chu a gravy anga ti ka han tum chi tamara chu hei khuwa hi ruwa hi sur le tum hnai chuan in kan zo man long ting kan lau che chuan hei a side dish kan hmanga chuan in chumi pa chuan in alu te po hei kan nei dona alu te nen kan serve don ni kan ro min dona chuan hei kan la chuak anga hi heta hianin kan la chuak anga chuan tahinan la phei don ni chuan in heta hianin chang en na kan nei dona chang en na hi kan ma chang kai don ni han chang en na hi kan nei nga ta hian thing mar cha le chi ve khan kan lo to kan marinate in kan kang to chuan tomato po hi kan mang lo me nga a gravy a siam tel kan han tum zet ni e khan hi kan tua manga hi khan e lampang kan tuam lenga ken khan kan tua manga chuan aluminium foil kan nei do ni aluminium foil hi ti kan tua ma he tiang che en arsa po kan hem min to kan lo en to mai the youtube lama ka channel a po kan lo da ka da to nge nge ka tiang chi do khanin hei kan hem min anga chun hi a side dish tur ni do na hei ti kan hero min tur ni wangin ten a chunga e po na en dumin kan khu le do ni ha tianga chuan chu tiang bokin alu po hi kan nei do ni alu hi alaya kan thelanga alaya ei chum silsa me kan ya fa ya ei a min ma na tia kan thelani chu aluminium foil je kan khu le hai pe kan ro min don tho ni kan ro min main chi kan al photanga kan chuan black pepper kan tel le do ni and seasoning ani hei ai bat hi te hian kan tua ma hei kan ro min tel do na kan alu kan lo hei kan ro min telanga heng o hi dhum kan siam le do ni dhum kan siam manga chuan chu kan da thari nga hian ta hianin mei hol vel kan nei a mei holi kan phut bel do ni mei holi kan phut bel anga chuan mei hi ai na tu hianin kan them do ni chuan kan ro min do na minute som thum atanga som li panga in kar ve kan ro le nga chuan kan ro le tanga tuna chuan dhum kan lo siam do ni dhum tuna hian dhum kan siam chap do ni dhum kan siam anga chu trang chuan hlum kan siam anga chu chuan somi kan boksa le alu so kan tuam do ni tuna hianin dhum chu kan siam chapa hetarang hian hlum a hlum turangin hemi e kan boksa kha ni a hei kan khu do ni
mà tiếng hay tiền kan ti chuan em bị sat na hianin a chung a kan vok sa kha a ur min dona a tang kai don ni e arsa po tiếng hen ka lo hem hin to a ka YouTube pa ka channel a po han mu turin o mga kan aten om lo ni ai aluminium foil ba ka chang e na kha o ma noi a kon hen kon kan hi ta an da phutang hi chon alu kha khu ve lenga alu chu pakhat hi a demonstrate nan chuanin kan lu tok me nga alu poi tian kan ne nga chuan hei nakina apan hi hian somi kan mei a soni kan ro do ni kan vok sa po tu na hian kan lo ro to nga hei dum atangin tian lumangi kan han siama chuan ti kan da to panga hian nakina achunga hianin mei hol kan vu lenga achunga tangin mei hol sa in ur bok nga kan ku te kan sil le vek don hi chu ro do ni nakina kha kha achunga hian engma atlang don lo wa kan mei hol sa min som li panga vel chokan uranga sat tha em mai do ni nên cái hành vui sao đó cái nào chung ngoại hiện mấy thì anh làm mấy ngắn anh liền tủ liên tiền cần đạp bông á chuan lệ kha hi nên anh hái lệ đôn đi cái đó hen tiềnมีซากขันเตียนอัดเจ็บโดนนะกันผู้ชมเซลโดนเนี่ยเตียนติดกันสินไฟอ่ะคิดอ่ะกันซาพวกข้ามหินหารักต่อโดนหรอวะมินิส่งปังอาเวลอะไรอุรุกวะชวนมินิสมรีปังอาเวลกันไล่จางอ่ะมินิส่งปังอันหัวกันดูคือละ3 โลชวนลากระทิ้งบนถึงห้างไม่เท่าa lo bera mi som li panga thanga dar ka that chuang te kan ngai nga me san dar jirin kha ka em chaya nga chuan te ka tom la hi nuang khop le a lui bula ka no ma ngai tui ron luang heu heu me a ha dam thak a chuan akina ACM na bol ho sila kan hu tak zong zong te kan finish product kan final product pork ribs with hiang tiang jacket potato and vegetable te po te la ha kan bu khoi don ni tuna chuan hei kan hmuang hianin kan vok sa po mini somli panga vel chuin ain urta kan han suan don thinanga he lai hian kan suan anga ta hian kan thet don ni achar to em he achar vek to ni chon hei alu kha ni ya alu poi hin to tura kan aya chung kan en chin do ni dum khasa adu mi la son phodang kan bok sa chet anh đã sang ring á chém bốc in kan alu kha tiền ala him ve kani
khu eng ma ba la lut lawa chuanin khu an vok sa khania va han moi em hi tieng kan la chhon da langa chui mai kan da ma tur hi tai kan da chuan kan alui kan en chin ni kan alu po min tha em khu min tha hei abalen lo thing mar cha khania black pepper kan phul khania tian alu kan ne a chuanin eta hianin kan chem fai khanin kan carrot thau kha on da anga tai ngan da chunga china kan khania side dish turin yang kan ya alu oma chuan kan vok sai kat don ni ho min tha em ya arip sania kan he min tha ti se da khu eng ma thi om lawa kan ho amin tha em ya kan ti lai te han lai la ho amin tha je chu aurin kan urum hina ni kha hi voinia karon siam hei jacket potato nia ai amin tha hei du tokin nena rak so thea chuan hei carrot te chuan hei radish ti vel te khania chuan hei voksa khania hen kha voinia karon siam chunia tikan kan pork ribs chu min ta hei kan ur min ania kan ro min te pol ti la chuan hei carrot sina kan khania chuan hei radish khania chuan hei alu ta cho kan nei lo chuan alu kan anei thin ni khulama chuan hei namchang kang kan ti te ho hianin choi hianin alu hin ring thin ai hei min tha em ya ni po hen min na hai ke lo ni chuan asai kan e lo ni slice ania hang lu tu no siam ve nge po ka bei se a ka siam dang khai lo muanga a har lawa po na po siam vek thei ni a chuan kan e le pho dang e alu e la Well, it is on Cavonia around some pork ribs with jacket potato and vegetables, sauteed vegetable to put on the tenga. To Vania around some Sintaran, more cutting a hem hinania, a hang on him. Chuan, hey, a pona and siam in there to not tell me, Poda Posium, Vector. To one, picking the Quamo, where American Nico, the Bonnie Losium, Vector to the Pongaila. Tin case, a Milong, a Sakati and Milo support to the Zara, hey, Voinia, the Bosho, and Zelia. Nakina episode thara show he ai mu no mo he ai in lok pui le zel tu de po kan la siam tu te po ngai la chuan show nei la huna ani mi le theu don ya